Chhan khat chuan The Great Silence an tia. Chhan khat chuan The Fermi Paradox an ti bok. Kumsom rukal ta chung khan kan mit le beng te chu van theng ranglam hoi khian kan lo chito. Kan galaxy chunga hian midang anom vem ti hriat tumin kan lo en na sato. Maro chu thil hmuh chua kan nei bel pau le. Midang kan la mumia lo hi oya har sa le lingzok. Ti hian han ngai tu lok te. Kan mu phak chin observable universe chunga hian kan omna galaxy ang hi trillion ni vel z anoma. Galaxy pakhat zel hian chorwalin arsi makta duai khat vel z anei. Galaxy lian zol supergiant galaxy te phe chuan arsi hi trillion za vel z an nei thei boka. Kan chena Milky Way galaxy ringot po hian arsi hi tluk le ding on za tanga zali inkar vel anei bok. Winzo ming hi ishato ngayem. Tunlai hian kan Captain Cool Point Winzo wa hian a khel ve mek. A chan chu he ep pakhata hian game sa chuang awma. Ka khel dan hi lo en ve te. Winzo T-Mania kalla. Idu per game pakhat thlang ro. Heta ludo ka khelang hian han ente. Metsain trana. Midang po an ron lu bel ve le e. A few moments later. Game kan tranta. Ka chakta der mai. Poisa tak kaman chu ka wallet-a directin aron lut ngal bok. Tuna chuan ka poisa man withdraw tumin ka wallet hi khan click le anga. Ti hian a fel chu ani ngal mai. All samitiem. Nang poin game sa chuang omzinga mi idu ber hi ithlang thea. Entirnan kerom cricket pool le ikhel thiam deuh chi engmang po hian keimang bokin asum fain iman ve thei. Chu wangin Winzo hi download la. Apoy sa fine ron man vero le. Link hi description lama ome. Hetiang anga arsitama hi chuan kan solar system ang chi. Planetary system complex hi pakhat tal chu a tor ani. Zo na lian tak pakhat oma. Khoya nge mi zong zong hi anom. Ingwangin nge kan galaxy chung tak nge la tang po hian. Extraterrestrial civilization dang te hian min la ron biak po mi alo. Civilization changkang tak om tur ania. Atu emo ber hi chuan min ron be pop to tur chu anni. Hemire triap Great Silence soifiana hi tlema zong chu om thea. Jirchiang tu Chhan khat chuan he paradox anti chhan na hi engamo zat a om an ring. Nakin ha mishing te chunga hian enge thlengang. Alien civilization dang labiak po thei hun hi kan neangem. Nghe ni universe a hian keimani chau hi kanom zok. Fermi paradoxina ain tir per chu galaxy ate hian arsitam tak omma se nunna nei dang anom le omlo kan fin fia theimi lo lai he ania. Heng arsi ho habitable zone ate hian kan khovel ang planet tele kan khovel aya lien zok super earth te hi aom thua. Chu wangin kan Milky Way galaxy a ringot po hian fin na nei intelligent life hi tranem tak tura base ania. Kan tun khovel anga te chuan anom ve ti hi hreto tur chu kan ni. Khoya nge heng super high tech advanced civilization zong te hi anom zo tha kang. He paradox chan hi tlem te om thea. Paradox po along ni lo thei tho bok. Fermi paradox chan na pe thei le khabu hi tranem tak an lo ziak to. Chhan khat chu omang tak an ni lain. Chhan khat ero a lau om lampang zonga la koi te po om bok. Ring dan pakata chuan civilization dang te hi an om ngeya. Maro chu an om na mun hi a hlat lu tu ka wangin in biak po ngai na hi a om lo. Science fiction movie vela kan mo train. Kar la tak taka in biak po zung ang chi te hi chu ataka a theilova. A chan chu light wave, radio wave le electromagnetic wave dang te ho hrim hian. Kalchak zong speed limit hi an nei veka. Achak zong hi second khata kilometer nuai thum vel ani. Achak itimai thea. Mase space a hi chuan ala ne plutuk. Light year anti chuan khovel kum khat chunga eng thlen thui zong soina ania. Kum khata chuan eng hi kilometer trillion kwa thui azin man. Entirnan kan nai ber exoplanet pakhat. Proxima Centauri a hian mishing hian colony kan tinta. Proxima planet atang hian engein anti thu minron thon tang se kumli le thlanni aliam nuwa chau he message an ron thon he kan tongang
an thuan ron thon hi kan chang let ani chuan kumli le thlan ni dang bok aw le dona chu wangin zona le chhan pakhata ringo thian kumriat le chan ve vel setare aw odon ti na ani chu hei hi star system dang kan nai ber ania mundang te pe chu ti ngai na awm lo entir na pakhat le Andromeda galaxy hi kan galaxy thren om ania light year makta doi ni point panga vela la omin he galaxy atanga message local kan hne na alo thlen meu hi chuan kum makta doi ni le chan ve vel zet aral man tawang he tiang anga hun rea hi chuan arsi tanga in kap thling thei interstellar civilization aningot te ni lo chuan civilization hi chu atlo che man toin arenom heti lai hian radio signal hi azona kan zon ba ka keimani zok po hian signal hi kan pe chuak renga atu emaw per hi chuan min hra to tur chu an ne kan omna Milky Way galaxy hi holtlanga light year nuai khat singa chuang zeta lian ania radio signal kan thon chuana hi kumza vel setare ni to ma se a light year ang zong hi chuan kan signal te hi light year za vel leka thui an la thleng ti na ani tuna blue dot te takte I hmuh hi holtlanga light year za ni vela lian ania chu wangin min be pop tu an la om mia lo po hi a om hlia hlia chuti rualin civilization dang tena radio signal an pek chuar ei zonga hian ai ngat ve bok Milky Way galaxy chunga arsi in semdar dan zirchianga nunna om thei zat an chut na tang chuan Milky Way galaxy 1% vel chi hi radio transmission hian alhuama chu wangin midang anom vea an signal thon chua kan ton thei hun tur he kumsang kan zangan nuwa te po animai thei an lati chau hei hi kan galaxy chung chau bi chian na alania universe pumpui ang zonga an chut pe hi chuan keimani ang tho civilization dang he anom ve lawang te asoi thei lo